episode rian ran tira chuan tun ma a doje accident to na tangkhan lo in tanin alo har chuan doje chu anu chuan an kova anu mel po chu atha theilawa tunge ini alo ti hu maya doctor chuan mi mel se sang theilawang idam chungin ti chuan alo hril ve boka anat nan nei tira tang hian jun huwa hian alo pui ve char char to boka sanga ho chu number vo in a number dota ko chua chu alo tum ve a voi tam tak a bai nuwa chuan a in dot chuan a sang ve thei ta sha ma South Korea lama chuan ho in anu in China chu ngun taka en chuakin anu ani ti chu a theya tun thlenga kala hria than thei lo chu keima nge hi ni ati boka chutia ama nge po a in hria than thei lo awang chuan ami hmangai ta jinga po chuan omdu lovin ama en hun hmang chho tan ta a ole kan soitan ma in kan channel hi mino like saka mino subscribe saka mino share sakjel turin kan han ngen masale chawani e tun nu lo lang le in segi bula chuan keima po kein hmangai theilawa chutiang mi kan ni chung chuan min du theyangem atia anun fop ta kha ni a anin fo zo chuan segi chuan moi tak kan ni lo lai pon min du angem atia doje chuan du e alo ti ve boka segi chuan tap chung chuan min du awangin kalome kadin mun reng chung po a min du awangin kalome atile a amit tuya ruk zo chuan engtin nge kan contract kha nita atinga la doje chuan tuna chuan kan contract kha a om to lo kapot thlen vek to lo ti a segi chuan nem devin ani chuan keima chi in ani mo nei to atia doje chuan chu thil chuan ko omatin hom lo hle mai alo ti ve le boka an pani chuan room lama chuan le te in umi bula chuan segi chuan kan in then chia ma se kan in ngai jong tak tak atia umi chuan makti tak chuan alo ena doje chuan kan in ngai jong tak tak to don ma se kan in then tu an ron jiak choi choyang ati ve poka an in then tu chu aran chuak tange ya thian chau an ni to tur thu chu aran chuang ngal tamaya umi in a chia chuan a thut na tang chuan dingin voi khata boina pakha chau o ti chu thinrim tak chuan a hrila segi ina a ho nu chuan segi chu thing thi in umi chuan khapa wang khan khati zat kha zui in phamo ama awang tho khan mi thilpo ye du lo alo tinga la sege chuan ani lo ti in alo phave na samai umi chuan chopo e tir thei lo tu chele zu in vak tir tu chen en chuan inin ngai zong hi ka phal don lo reng reng alo ti ve mol mula sege chuan kana tho tur wang alom ka stress na salu tuka ke in yuri wang ani thu chu soita a umi chuan tuna ka zo tur che hi thilpoi mo takani a thadewin min changang che ati zo chu nangman idu thu ishil ma sa jok nge ati tamaya segi chuan ai aman min shil ma sa jok alo ti a kalo nara thil engkim hi kan ti top turani ka ti a ma se do jen ati chi chu umi chuan lo pot chatin ani chuan a tha ni chu ati ta a segi chuan umi ka ti pal ati chuan umi chuan akut mang chuan tong to lo tur chuan alo ti a phone chu la in reporter pa ka chu message thonin thupoi mo tak hril tur che ka nei ati a mi pui hawin anin then thu chu anlo hu ve a anwa in ngai jong rei lo ve in ngai zon lo lo tur lom an no ti ve na salom maya chung anin then thu chu internet a search na satber po ani heng he ani sarai chuan chu thu chu director ki manena anin mu lai chuan alo chiar ve mek boka director ki ma chuan sarai bula chuan thu an ran chuwa tang ka ti kha ka thu hrian na in min hril khan mak ka ti lo tuka hei wang hi nia company nei tu chung kwa chunga me po ka za na kalan tir theilo ni aro ti a sarai chuan anin then na thu po sa suar taka comment pui tu ringo ta min ko chu karing chi asi lawa ati zo chu director ki ma chuan pukima ilo zil jek ti ka lo hria iti thakop mai alo ti ve a sarai chuan min faktu ringo ta min ko chu ani karing lo alo ti ve le boka director ki ma chuan in tham na ti ka lo tuma in tham na lama hian theina ka nei riawin ka hria doje lama hian ka thap du to lo atia nangma lama hian ka chu ka thap du to jok ati chhun chom zata sarai chuan nui chung chuan lo suang toro game khel tur chuan kan level in angdeu angai lom ati chu director ki ma chuan thinrim tak chuan enge isoi omjia chu atia sarai chuan alo nar fi thla thaka doje nu chuan jun huwa chu phone in anin mangai lutuk iti ni lom ni atia jun huwa chuan in mangai nana satak po hian to phun lo nei ve tho ni hi ti na changa pejung chuan veng tharo ka ti mol mol chekha chanchin bu alang le nge ka ti mol mol ani lom ni atia a tho that lo chuan a lo chu ati tlem sak tur thu ina wawa jun huwa chuan thinrim devin ka hlomin ti hniam sakang mo atia umi nena ai mulai chu lo ni in umi chunga chuan a thinrim chu a hrithata a engwangin ge min ria tir ma salovin thu ilo chua tir segi in adu to lo in la tizuya atia umi chuan segi soidana lom atia anin hial ta thepa umi chuan akal san ta daya
director li le segi chu in mu in adam le dam lo thu ta chu ro zo ta segi chuan boina asiam awang chuan ngai dam lo dil ve bok director li a chuan I taksa kha ian kol that lo awangin I taksa laka khan ngai dam chu dil jok ro alo ti a film shoot an tran trap to awang chuan a taksa chu veng thatu chuan ati a segi chuan zona ka zo thei chengem yuri kheranga tinge I thlan angai ati chu director chuan adang lama nangma ne na boina dang lam ve ve in neya chu wang chuan in tho ho theinan lo do ram ro tu in asila segi la yuri da chu an film chan na turami chu silai ka an lo zir me ka chuti lai chuan yuri chuan segi bula chuan ibil panen in thren emni chu wang chu rami khatianga retreat na akha ni om ti in lo zota segi chuan chang lem lo chuan silai kap tur chuan in hersan le ta daya yuri ala tong chunjom mol wang chuan henu te hi anin om ro hle mai ka kap mai don emni ati chuan yuri chuan engmo alo ti a ma se ngai ven chuang si rawin silai mu chu kan khoral mai teng ti in silai chu akap ta thoi a doje le jun huwa lo langin doje chuan phone mangin reporter lo be meka thudik jiak tura ti in kan na ve a insorbing kan du awanga in then remti kan ni ti a sil turin phone in lo bia a chuti lai tak chuan jun huwa chuan lom lo deuh hian he thil hi amol pho thla khop mai voin hian engdin huna nge ka din ta ki cm ti in a zota a chutia an lo in hian lai chuan doje pa chu ro luta thil ai dunin segi ne na anin then anga angaya wangin pehel deuh tak hian an hnem vela tuarlu tuksu ana ani chuan trabot bor ro khanu khan I lut na thiam lo ni kha alo ti sak ve boka doje le segi chu aruk deuh tak hian an mani kar ve vi athu chung chuan an lo in bia a lo hmurutu an omon lo wangin reipo omlo chuan an hole tanghal wata an hodona chuan doje an in ithen huna milo bero chuti ani ro chuan kamang ang ati chuan segi su alim le a ni vurbon chunga phone en lai chuan umi chuan amai bula ron kunin khonge ikal aron tia segi chuan min ti hlawlom ka thian nu pa borala kawatlo a ti in chuan lamro siam hal zata umi chuan I thian nu pa thia ma se khathiang beng be nal deuh be chung khan iwatlo mo ati chuan a beng be chu a khoi ngal wata I pate nen in huami ati chuan makti devin engtinge riat khata chu aming lemani sia alo ti wata I pate chu biala di road air interview kha boina ommi alovin thul turin watiro ati chuan segi chuan ton dewa nui pa in alo ti thur chu asoya ngoi wangin thul le lawang he hun kher tak hi rem changa la in ka her dang nam don ati ta a segi le umi chu company an kal chu na thokho chuan makti devin an no en ho loma junwan thil asoi mol lai chuan message ton lo ri in junhua tho soi lai po ngai sak lo chuan a phone chu a en ngal wata segin interview tum thule interview na tur mun apan mek thu alo hril hi alo ni a doje chu office atang chuan a chuak ngal wata company lobby a chuan mi te hmu a chuan pangai dewa in bia in an kal sang le tangal wata thadewa interview ane hnu chuan segi le umi chu an ho a an ho konga chuan umi chuan segi phone dilin mintimang angtlat I phone kha kalo en te ang tia adil chuan ngatinge na ka tho that em kha alo tingal wata umi chuan a hau chun zom mola segi chuan ngai sak lem lovin a in cheisan ta daya segi in an thlen chuan umi chuan a zui tlata khoyama akal lo tur thu chu segi chuan soijui ma se umi chuan lut photla mini somthum chung pona ka ngak phot chenga kakalang ati deuh tlata segi chuan o ani chuan kalu thei mi lo enro atia lu atum chu lo dang le in khoyama kal lo tu le boina ato ka ni chuan zirtin ne apek lak tur thu chu a hril zui ve ngal rama segi alu hnu chuan ngai ngam zan lo chuan hoi kol sek pa in akal thei ta rama lim tak chuan segi chu alu ta karan an on che chu doje chu lo om diam to a doje chuan segi chu iwarim tui ve te alo ti a an ti tia an lim dun khop mai aruka anin ngai zon chu an rin ai chuan alo hlim om phiana segi chuan ka thuru khena ma chuan min ti hlau thong thina min ti ngoi thin ba ka kamal theilu tu ka te chu doje chuan tuna chuan kan panin kan hlau thong anga kan mal dun to don nia aron ti a segi chuan chutianga umlo ram chu segi chuan chutianga umlo ram chu kan tum jok tur ani don lo em ni atia doje chuan kalo tum don nia ati ta a ti zong kha tun tum tan chu long dile phot sela episode tharnen kanin mule thoi don nia